ni Khat Chauh Ziaktu Vanlalpeki Fanai class kal hi chu a hne om ve to ngot mai project atam thei box si ninom college kal mek tlangwal tho thang tha taima em lem lo le ke kani intive thin ngat no pangchia jok to lo le confi ve thei em hi kani a bial nu hlui soitur po ka nga ve ngiang mai mahse chu tianga handu le hmangaih em han vei zui ture ro chu kalanei hau lo thung chuan hanin soi thei chun zom ta ze lila chung ko kho sak thla chop lu tu ka tanga chor chuak ka ni lo bok na hian min choi kang ka tim maya thleng kim thian te ho zinga te hian ho tu ni na le mi en bik ni na ka hau deuh zel maya a re om hau lo ngai zong ka nei la in rim ha ngai lo hian an ma ni zo kin min ron pan ta thina ka in tilak ve viau zel chuti line kho sak na lama tlak cham nei lo viau ma ila mitin hian kanuna hian tlak cham chu kan lo nei ve kani ke po hian do theina ka thla cham hle a ka thin che viau bok mama lo chuk to ro choya hun ka farnu nei chun chuan min ron awa ka thil ti lai chu da in aruma tang chuan ka chuaka in hnuai lampan chuan ka chukta a mami engtika ngen exam don thathara ke ni chu next week atangin ka zirna sa to te mai ni o nang po zir ve fe chui hun to alom in tile khazir fe chuan ka han tile rama ani chu alo ner sak online mai man ini to lovania ka ti zui le rama inin om ei mai te khovela mi fel ber ang hrimin na ka ei hlol lo che atia kan nui deuh dar choi kham nuwa chuan sitting room a ka thumuang le phota kanau chu alo online le der to whatsapp a phone chu ka han bi sak china hup bo alo tum ve nge ma se rang zetina kut chu ka pai thlak saka a contact zwinga pakha chuan ka mit ala tlat he hi I thian nu em ni katia min en deuh hu hey khatin min en su tu nge katilia hey nang hi khatiang mei chia I chas lui te hawang kha an ni mi alawania o I phulo alo ti deuh mak eng mei chia nge ni vak bi ka katia I mei chekop thin ho te ang mai chuan ni lowang pathian tri mi ko ran mi lu tu ka ni hi thing nge mai ya thovin in chung lama ka chhosan dai kani pui to te reng sa khomian om lova zeblova chuan kamut pui theilo tur khopa fel chu kani pui du ngai lo Tleirawl te po hmeltha viau mahse amizia kanau soidana tang kha chuan hriat zui lo mai a tha in ka hrebo class kal kanin tluk zetin jing tho po hi kanana benvon ti dam har sata kani ka farnu zigzag hi lom tho ma theisi min kai tho ve zia nakina kala pen fokang mole class kal tura in siam vel hi chu anin om viawa mahse college han thlen to ero hi chuan a hre om na po ka hre to chuang lo class ka thlen hi chuan ka thian kombik te ho chuan lo kim vek to zela hemini po hian ka hmelan rual chuan soituran lo nei le to ti an hmela tang chuan ka hereng an bulaka han thu chia chu karin ange in david a chuan bro itan nula seslu tu kan lo huala apik po kan kolania o hey ti pa chuan min en tira kela chuan tham lo mel tak hian ani kha ti jok ula ka lo tim maya an lom lo mel kher mai iti ang lo maya a number te po kan lo deal ve ema itan tin idu chi nge khania o ole katana thatur nia in ngai te chuan niang miang khoi a number le pik kha khoya om nge ni a tin ka zota hey so alo lut chelo chu ka ti ve thova ma se hmeltha chu ka ti faran lo ka class bang in chung ka lut sia chu kele angin ka phu ve zok nia a chan po ka farnu chu a thian te ho nen an lo om le nuai to min ti phutu berzo kero lal mel thrai kha tun tum chu alo om ve tlata tin ni ding me wa ka mel zok nuam te vin o katia ka chhotlang ngal dik tak chuan thut khomwana hmeltha te kha la mu chu ka du viau
mahse mani farnu terwal zinga lo in lak mak thatvel chu ka ti chian ni lem lo mahse engwang te reng nge moni ka thua ka chuna lut lak lo ka mitthla ala ni se cham reng mai boxi za mel deuh khan min lo en ve kha ania a mel thatna pia khana mi zia rim kha anu na pa anem em boxi adang lama ni top thok deuh hok pa in khuma chuan ka han thal deuh topa kain bel chianga ka thlante lo tlavel nia mole kana vi chuan ria se min ei lo le angutang eng po ni se a chan chin kha ka he chiang tu na ni ka farnu chu ka zot chuak don tho ka sira ka da ka cell phone chu aron ri deuh ral rala kan en nak chuan ka chhasa ni tlat boy engei ti a in ka thlen huna ka lo ko lang che khai ti sia i re rei talutuka aron tia nia ka chau dewa sorry poilo zanin chu chua kila ole iti te chuan oi ka van lom i fel lutuk mo phone da pa chuan tuna tak chuan ka ngai tu na ilua phalo tlat ka ti zuya in noet leitir mel try ngai tu pa chuan ka lo mu hil dai zana chuan lekha po ka zir hlei theilo kanaw ka zo chian nge ngai ti chung chuan ka thowa room atanga chuakin kanaw room kong khar chu ka kek deuh kar enge alo tivin lura thin chenu lo hong vatte phunbul bulri ina zuya kong khar chu ron hong alameng room em zui keila arang zetin ka zuang lut engei dua mi thil ti laklo lai laya ka hoi kwal chuan khum chunga a laptop lo let areng chu ka mufua ka phur thut ehe le khai zir mialo EFB ni mo ka du le ka FB yang ivan zam lo rewe ka nu te ka hilanga ki chenai zir to nge yang tin kan vau vela idu chu soi mai ro kami zia hi a reve tho khat to tlat ama atanga du le mammo ka ne pia ngin ka vau thin tlatani ka dang teu kher mai englo i thian nu kha tu ber mo ni zana kan soi kha Emily mo ka the ve nang i phulo min ti kha enga tan ngei ti ka the chiang du chu ve le kalam maron hoya ngoi rengin min ron en wang phot a thole hal i mo ka the thiam theilo chi tinge i me chadu zong te i thla kwal renga achangin sual deu devidua achang le fel ve pa ngai tak te enge omzia akhayo ka farnu chuan min ti sak lek ka lo mole kanui deu haka i thian nu kha adang lam matin ni mate ami zia rim po khan min hi bet tlat ve che hiana adu chuang lowang che ngai zong po nei ngai lo chutia ngai zon ngal rum po ka tum play nem ka bel chiang dua eng ang chung kuang an ni ti te po ka re dua min hril lovani chuan ki chena lekha i zirangai do na nia ti in kan vau le ole an har salutu pa an nei to lova ka soi om zia chu ama ring tua pa phei chu anau pan lai na boral to apa ronin ni kum khana boral san le anu le anaw te pa ni nenan oma anu hian ngai sak vak lo bok in chung khur rangai sak lova a for te ureng mai ni ti chuan an din mun chu i hretoim hetiang vel hi anu om dan ani awang hian ko rana te po han in mang ve thin ma sela mi te musitan hlo mai ni atia karil ruan khoin ngai to na ka nei thui pha khop mai ka phone kan en se chu miss call le message chalo tam ngang mai ka boil le ka lo ni kan leng do nem don lo mi reply ta che ti vela ni ka lo thei ngil dai lo mole ka in siamanga karon som pheyang che ka tilet ve top ti chuan ka in siam ve nial nuala ka chuak zan khuwa in boi bula chuan om maila karil ruwa ero Emily chia thung ama ngai tuana chia in ka khatani ber mai ka mangai ka ti don chuan ala mama mani in ka rebok si ni tin mai hian ka ve na tul tula
Kanaw khana number min pe a WhatsApp amang bok. Ni tin zan tin ama chu bengam silo hian a DP ka en tluk a online Khat rep le ngal. A status ro pathian thuani awangin ka en Khat khop mai. Malak dan tur po ka thiam lo. Bem pop si mi fring chu ni in ka rebok si lo nen. Zoi ya hari ru ni angai ni in ka ria. Kati masak ber tur chu ama bia ka kum tlang ne la ni. Kanaw ne na chuan ina lo len puila ka lo kom ve ange katile taringota. Ti chuan exam po kan tran ve ta a. Kain en lok na sa ve bok nen thiam lo chu kani big lo. Exam chung zong chuan ka tran na sat ve ma wangin Emily po chu ka ngai sak lo viau. Ka lo thei ngil hial thin zo. Chu tiang bokin college lama ka boi po. Mahse ani ero riat lo reng thei po ani lo. Kan class ain ang mia va mu reng fo ni hek. Exam chu kan zo ta a nara hlit phoyang huai ani. Ka chon mang ve chu len chuanan hun ka mang tam bera. Zana ni se ina ka tlem bok. Ka chung te hian min hau fo renga. Chung te bula po cho ka kil Khat le. A chan po cho e khom kan huai hot jing e mani. Ni khatero chu chuna ina ka tom ve te miala. Mahse ka room lama ni thung. Computer games khel hian kema cho vin kalori ve bura. Chuti lai chuan kanaw in min don ko thut. Hinge a mel po ka en lem lo. In hoya khwana om reng to ania aron thia. Tu chu o Emily. Chu ve le a mel en chuan ka le hoi ngala. Ilo ruai mo. Kalom kher mai. Ruayang chu min cha hek che mole atile tatluka. Ka games khelai chu ka da sok soka phur fathanin in noilam chu ka pan. Sitting room sofa chu na ma chu vinalo thungoi renga. Zamna tlem te chu ka nei ve chiang ani. Mahse in control reng pa in kan zai phei vel phot. Abulang e chuan thu ve in TV te chu ka on ham hama. Kom tur po ilo nei na nge han mel zeu pa chuan ka tia. Alo nui deu sak. A hre om chuang hlei nem alo tia. A o te chuan nal kherasin. Lo thu ro o coffee kan siamange ingai na em ti pa chuan ka tho le a. Ngai na lutuk. Arul tok te tia mi chan da na thiam phian. Coffee sa thavet vot indun pa chuan kan ti zela. An chena mun te kanin zot chuak ta ram alom. Kanin kom tui lai tak chuan college lama ka chas boi aron lang hlol maya. Avahan hun lo mai em. Duat zanin chu ka uten so lo e ulamin tia karon som top se. Lo thu phot te. A chung te zong bula hian so min e puya tu mem moni o ka ti rum. Emily ti khan lo thu la. Kanaw po en bol zo tre pang kanin siam lo pange o. In chung lama chuan ka chowa. Ka chuk le ero chuan Emily chu lo to lo. Boi bula chuan khoya nge ka hantia. Baklak hian a chuak dai. Enge ani po chu iwa kher ve a aron tia. Ka chang pe lo. Mi na cho e reng po hi a. Mani ina po e ve thei renga ka ti nu. Boi chu asa teu kher mai. Zan danga po soi buai ngai silo. Enge moi hriata. Nulai thut pui lai karon man chia ilung oi lo vani kha. Ni e isoi dik chia. Tuan lai chu karil ruwa hi ani om lo. Yom ngai lo va yom lo le zual ka tiril ru neu. Soi kham rual chuan ho karot tlat peka. Min mel ral lo min karya. Polait lo po min ti mai thei. Poi ka ti lo. Atu klasa boi chuan min chua chal ta nge maya. Ka ute khani om dan kham makan ti lutuka. Nang po itimak ve rim. Atok isoi ne ma min kalsan te kalo tia. Tin rim mel zetin min en tlok. Akal son ta ram. Emily hi eng tin nge kanuna ka seng luanga. Eng tin nge boi hi ka tha thlam theyang ti ngai tu aringot chuan ka buai ta fo mai. Chuan lam thatak om si lova bial nu te han then ringot la chu pa lo ka ti ba ka. Miril ru tinat ka du bok si lo. Ka buai ve tok le ani. Class ka bang ma bukati in Emily te venga chuan ka tlang ngala. Anin po chu har sa tak chuan ka zong chuak ta ram.
in thavak chu anilova alo re thiap le ngal kongka chu ka kik kara are kher mai voi enga mozat ka kik nuwa aron dira karaka Emily nge mai chon min ron hon sakta ani ka mela mu chu makati kherasin min mu rual chon ameng phok ngala a mela chuan zamna ka mu lui phal vak na nge katia chu vele atol ruta a lai chetak zet kati pal lutuk lo lu dro ho ti in kanin zui luta in chung lampang churin ai tak chon an tinuama a fai thaviau bok khoya ngei chung ten oma katia melpo min melngam haulo kanu chu atrian te ina kala kanaw te chu school lan labang lovani hi classical lovem ni ti in min zot leta kale kabang ma de varon mu che kachaka karon kalkoi mai ni hi anui le ringota iwa hantilom om ve thingpui kan lumange o ai angai lo tuya om chona to kumai tui churang se tinaron chopa chuti lai vel chona nu chu aron lut ve chi kalo om ve chu alom mel vaklo engdang soilovina ruma alut lang ngala ka om chung khana lo chuale po ka helo ke po chu re vaklo ka thut le nuwa ka hota a zara chuan chuak lovin ruma ka tom le a games khela ka buai em lai chuan kana vile bok chuan hlau thon mel em hian mama voini class ban nuwa Emily nenin mu em ni aron ti a mu enge a an ina chuan eng ti turin ngei lo vakal renga o kakal ve mai anu ini ho nuwa khana lo hlap repani chu mama nang ma wang fe eng tin a ka thutna tang chuan ka tho chuak zota mi pai lo tompuya tia a hlap prepa cho e po phallo he thu hinang ma chu hril lo tur cha in min ti ani atia kanaw chu chan ngai na po ka he to lo ka ngai to na chu akal thui tak ka zet phone manga ngai dam dil chu kan tum deu uta mahse hrelo anga ka om kha poimo jok boxi ka thut le taringot an mani in chu nga nge po ka mu thei don si lo chuan eng tin nge mu ka ti ta kang le Emily chu khatia anu in ke ma awanga ati nuwa khan mu turawang sota WhatsApp ala ka ena piang ina online ngai boxi lo ke ma jok chu ka om thiam lo tak meu le lama la boi chu ka ngai sakta lo lutuka alo lung oi lo ve em zel boxi wala hi ka thlu ka boi zo vek to ani ber mai hi zan khatero chu ka in sum thei tangang lova ka va kol ta top min lo la hello zui ka in soi chop nok nuwa chuan ani mo ati maya min biak chu achak vak mel lo chumi nuwa tang chuan huwa chapa tang te point kanin be chho zela ama ai chuan min biak dana po min nel ve zel ni in ka ria katan po ha dam thlak choviau mahse hmangaih na lampang ero chu soipui thei alani don lo ti ka helo vek min be ve du hrim po chu katan chuna hlutok ri via vani kan ina te po ron chuang kai le tran to a mel po mu anuam le viau to min nel sot viau chu ka ti takna in Tleirawl har le tong du tak ani lo wangin an thian dang te ang chuan min la ti ve bor ngam chuang lo chuero chu ka du zong takani thung em nagtuk chu bazar amin kalpui lokla class ban vele ole kadam phot chuan ka va han lom tak em atu classroom apo kamu thumi alo bazar lampan chuan kanin zui dun tange ya achilo reu em boka mi reng chuan an en zui du bikin karia kalo thik lek thin dor rang kan lut kuala restaurant ate kalu puya anui ve har reng chuan min ti hlim tak zetani chumi nuwa chuan bazar chunga kan lut le a chuta ero chuan ka che khop mai boi dor ngak bang tur nen chiang lutuk tak main kanin to kani kha keni pani la kha kan lo la in kai zui boxi nen chu ve le Emily khan ka chas ti lo la reve ni nge yang a ku churang faran hian a thla tlan mai tum chu rang lutuk takina kuta chuan kaman le boi chu asat mel kher mai eng ma soilovin kanin kara chuan kan kut phel tur kherin aron kal tlanga akal ta wang
Emily mail kan en chu in thiam lo na hli rina khat enga ma ngai suo zana chuan min ron bethale ngal mayang katia anuam lo khop mai bial nui nei ti chu ka hre thova kalpui mi lo tur che kania sin mole hei chu tiang soi ngai lo kalo podon che emni kati zom zata chu vele ron hoi chuakin kan hnunga min beng le pop a mai chu a sen tran bok iti omang lo lutuk kalang atia kanui deuh hak anin thleng thla chu kan tum zeta mahse a chun nu kha ka om lo huna lo rang le vakang ti ka hlau pui le dewa taxi ko sakin ka thir liam ta zo kani kha in chung ka lu chu kanau chon min lo en du hle maya enge min en renga o email kha enge diklo omi kain tuai ngal vut ani chuan nui deuh har chung hian i class ban tira hian hlim mel mu tura om ngai lo mahse voin chu adang lam khop mai aron ti tak khau maya hlim hi thalom kalo ti hul huka ka kalson dai eng ma la hi i hre ve si lo ti mel hian kanau chu ka mel zui ram naktuk chu lo leng la thil pek tur che ka ne ania ka vatia kalo tumang ka bazar pui hrepa eng ma la chu adu bok si lo peto pila adu zo kang ti in ti sat ain me tura karin deuh mai hi ka le saka katuam thlap bok kanau nena kada ke ma pek chu adu karin lo ba ka alo kal line ka om man don lo hrim bok atu ka chuan ni leng in ka thian pa dam lo buai puin hospital a ka oma in ka thlen meu chuan khuwa thim chal to ka thlen rual chuan kanau chu chan chin ka zot ngala alom lutuk en po en phalo ka a ho ngal dei lom atia ka hlim ve tak zetani a hak ngam chuan ala ha ve che kanga ka mu chak to kher mai kan online chat chu a WhatsApp message chalo thleng ngal zat kalome o anal lutuk tok enge ka pek veang che aron tia kanui deuh sak thil be sein ka pe hleinem che idu tak taka ilom chuan naktu ka lo hala chu chia chu ka be se atu ka chuan a local be sein sitting room a ka thu chuaka mahse an class ban hun om vela chuan mami chi halo lut ta si ehe khoya nge Emily alo kal lo a chan po ka rebik lo ka ngai thalo chuan ka kol ngala a pik mi alo dar kar chan ve nu ka kol le a alo la ve ram ni chin kha chuan kan om ve renga ka pik ngam lo walom aron tia a opo chu ala dik chi alo i local do ne mukatia kalo ngak ve char chat chia a thodeu hala nia kadam lo ve ringot pe ka lo mole ka ti pal lutuk o avan zia lo dam thuai te naktu ka i thian nu kalo kan ti rang che o e chak te nem ai nei lo angai lo a ho lutuk kadam vele mayang adam chung po in ka ngai tu thin te reng nen adam lo phei chu ngai tu tak kani atu ka chuan mami chu ina kan theikol ang chu kentirin Emily te na kal ngal tur chuan ka cha theini selang chuan ke ma nge hikal tur kania sin mole nileng in class apo karil ru ka pe theilowa ina ho chia ka ngai tu to chumilai kara boila chuan len chhuah dan tur ring talo rel ve bok mei chia le ka cha su ni lo se kalok bur du to hialang vane thlak takin class chu kan zo ta rang zetin ka pu chuaka in ka thlen chuan mami polo ho to mahse alo la in bual zui bathroom ma ka dinga ka tur chena aning kher mai ain bual zo ti ka hriat rual in a room a ka tlan lu ta ni avale na chanchin chu hriat ka chak to matin ni eng ma ka hril lo to mai tur che sin ne om cheng chung lutuk mai alo ti ngal deuh hlak enge alo dam deuh to em chu tiang ma lo adam lutuk adam lo reng lo enga lo ngoi photte min lo ti der rengani mo eng ang mi nge mo min ngai chu le ati der lo che nuami ti lo a hlo wang na thup moi mai zo ka lo i thom no pe kha anuina ha chin lai vela lo mu a
tlangwal pe ka ngai na dop ngata ani la chuna soi du si lova kutlak nge du thom no chu akuta pek ti na wawa mahse kutlak chu athlang ta zo kani a soi sar pa korpo chu alak sak ta thowa nangla khana tu karon haturi ni lo ti ve sek bok ne hak tur khani to si lova arilu hatingan na relo adam lo der top mai ni ome email mu po are tak setani adia kasangal puk kawahan khongai kher em ton trum chu anu hian ati ma to ani kanaw ru matang chuan ngoi rengin ka chuaka kangai tuana chu akal ding kher mai mutmura chuan ti dan tur kangai tu atangat ngata a thaber tura ka ria chunem ngetin kamuhil ta siaya chumitu ka chuan class po kallovin Emily te in chu ka panding ngara anin ka thleng in chung kan lut phut mai chu Emily chu thidang mai tur mela puin ka ria kadu danang nge inanu polo Emily chuan biak po min lo bengam lo rim chuta anu jok chuan vin lek hian enge idu tu nge ni alo ti deuh luka kero chuan zaidam takin lo thuve photla thil enge mo hi lo soidun lok te ang ti pain ka chungah la anu fa chuan makmin ti hmeltha ka set eng chu moi soidu hun ka nei vak lovania kapi thil ngen du che ka nei ifanu hi ka du ani ka Hmangaih ka du tak set bok atel lova hi har ka ti tak set ani mahse hetiang thu hi ama po kala ril chuang lo ka du luata thil pek te po karon pekha khongain ke ma wang hian lo hau to lo ram la chuan ka Hmangaih na himin pom sakla nupuya tan po ka du ti himin pom sak ram ro tin ama hi pom theilo huna po ke chuan ka pom reng don ani ti hi ka soitel du bok katia chiang zetin nanu fa chuan min lo en reng mai reife kan ngoi tlan nuwa nu ber chuan ka fanu ani ka en kol dan tur chu ka du dan ani shimin no pang mai alani ngai zong ani po kala phal heklo Hmangaih na hian eng thil tha ma a ring chuak ngai lo ti hi reve se ka du ani chu wangin tlangwal ron be sei buai du to su anuang hian Hmangaih na wangin hum sual dai lo se ka du ani atia kapi i re sual ani Hmangaih na hi man dik ani chuan isoi angkha ha lo reng ka ato eng ma ka ngai thadu to lo tuna tang chuan ka fanu hi a mel po i mu to lo wang ti ka tiame kalro min kal san ro zom lo chi ani tlat lo ka chu main Emily chu ka mel zoka amit tu ye lo tling piau mai ka wahan lai na tak Emily imit tu i ruhul tura ikianga oma pom wong che ka wahan chak tak em chumizan zet chu ka muhil theilo chiang kher mai Emily ka text la in na open thei mi lo le ngal karil runa le ha lutuk thinrim box si chu zan reipo seilovin kain khat chuaka bara ka teilut ve tok ka zo tok ba ka tam chu ka in ta ngeng maya mei chedang te po ka lo ngai zong to thin mahse hetiang em hian kala na ngai lo vasin mole an chung te la in min du thei ema mahse ke ma zok hian kanin kar ka ti top zok zel ani kha mahse hei tuna mei che pakhat ka tong le ka ngai zong po ala ni map lo mahse ka Hmangaih tabur mai si min du lo tu ber ka Hmangaih ka thla thei si lo te a mel mulawa ka thei ta mi lo mai te hi ka hun kal to ka thil ti sual ra em ni ang eng chunge mo ka lo ti sual em ni ang le jing ka har chuan bar do kan bok hian ka lo mu hil chu ni in ka har ti an riat rual in ngak tu te chuan nizan khani ril ruan an mel tu ka kan kai tho du lo che ani an lo tia min nui var hlom ka zak ve det bil ka peya ka chuak ngal tai in chung ka lu chu ka chung te chuan min lo ngai tu kher mai abi kin ka far nu chuan ka room thlengin min zuya nizana khoya ngei phone la ni se ila thei bok si lo ati deuh tan ta na ininom ka lu hi na lutuk kan mu hil phot he thu hi riat chuan i mu hil thei chuang lowang aron tia ka beng ka tun ngal ru
eng thu mo Emily kha anui na not chuaka a chan min hril du mia lo e heu le kamulai chu ka tho ngal zot eng tika mo nizana khan kalmai na tur po a relova kan ina local turin ka tia mahse du boxi lo eng tin nge tak po ka reto lo ke ma wang ani nge yang le chutia ka ti vele chuan kanaw chu adang lam ngala eng thil poi nge mo iti le tak le Mizo deuh tak se ka wang chuan kaning lutuk chuan an ina ka kaldan le ka thu soi zong te chu ka ril tap veka oi le nang ma wang ani chia chu han kol ngalte kan bula kan tir nge turani adu lo point hruai lui kan tum don nia kanaw thu oi chuan ka kol ngala alo pik lo aum na ka zo po chuan alo soi thadu phian arang zetin kan unaw chuan kanin khat chuaka aum na mun nia asoi kan va thlen chuan kan han hoi kwal ngia la ma sia lo kan kol le a o khoya ngei hei kan lo thleng to local du su ke chungai sak tlak po ka lo ti hian ka hian min tir ula ka thina muna ka thim mayang chu tiang soi lo khani na mun soi chiang mai ro Emily a phone chu off ma call le ka tuma ma se switch off chu tia phone ber off taxi a chuan tingai na hawang to tak setani ka thin rim lutuk chuan mule malpo ka nei theilova chumini ve chuna nu beturin anin chu ka pan le tatok ma sen lo in kal thap Emily chu nileng deuh tho in call ka tuma ma se switch off in tlat zel boxi achang le ke ma ka in thiam lova anu khalova muve kher lo vilang chuan hetiang hian kan buai rep lo tur hi ania sin ni Emily ka ti palani ke ma ti dik lo vekani min ngai dam molang che ti chuan hun teliam zelin kum thum lai aloral vele tareng mai kazirna te potluang takin ka zo fela training post silonga kum khat chung ka zu be ve ani pathian zara ka hlotling ve ram bok kan nam hasaber chunjom turin Mizoram kalo chuang chuak le alo danglam ve to hle ka chung te po chuan min lo ngai der ve hle ka boi po khan min lo ngai ve tho mai ma se ka ngai ve em ti chu ka chiang lo ka ho ti a hriat ni chuan a ron leng ve ngala tlailama chu ei chuak turin min lon be se le to ani ber chu ka in siama tlaya chuan kan chuak dun le duat tingi lo ho ngai mi lova suma hau tak mai lom ma se hei ka lo ho to hi thama em dinar tui nai takan ezo nuwa chuan bara kalin tlem kan han lem dun le saka an inamin hruai chu atum viau na in ka hnial tak tlat awangin ka ho san ta zoka ka thlen tu ka tanga ka hna ka zom ngala wangin ka boi ngal char ani ber mai ina po ka ho har thein ka tlem khop zan khat office atanga ka ho tur chu ka bai ka nuar ta tlat maya motor man mai tur silo ka thian pa tru huilara chuan ka bet ho ve taringota zodin kan thlen lai chuan street light ina chhun phak eng china hian mi pale meichia ngai tuam mel tak hi an lo ther fir maya ngai tona antikal thui khop mai khatianga zan reilama chu an chungte phalna lama sa thlapakal chuak chu ani haulowang ka thian pa chuan ka ngai tona hriani takin an ve te asin heng ho hi an chungte hian eng tin tak en kolang mo aron ti zawa chan ngai na reng ka helo nakzana po in chom ho le ila thang ama aya chiangin ka in fia hlom chak tlat ka thian pa chu anui haka te reng mai atu zana po chuan soilok to ange in ka thian pa ke pahnia bok chuan ka bet le ta ke ma phur ruk riau na chu ti hlotlin ngei ka tumani zodin kan thlen chuan kan ding tarenga hemizan hi chuan ma zan ai khan an lo tlem ta deuh mi pa pani le me chia pathum vel chi ai an lo thu khoma an mani chu pan nain pakhat chu biak tumina dara kan vuana angai na hriat lo mel chetin min ron ena ke ro chu kan nung tol dor mai kalung pu chu adang lam vek ka tha chu akhurna saviau bok chu Tleirawl le ro chuan min enjui ngam lovin le lama hoile dai ni
ani hi Emily ma na ka thinlung nei tu Emily tuna po ka thinlung athito emokati ma selaria ka ring si Emily ka Emily I ngei khani ka chiang khovel mi ring te mel hilo danglam ta thut poni se ani hi chu ka herengang ka pan thale ngata adar pania chuan vuanin ka kai thowa a mel chu chiang setin ka en vong mai Emily ilo dammo ka kuwa thopa midang chuan ve ti po ka rechang to lo rim ka kuan atanga tal chua tum chuna tal fata min kal sanro thriat zui tla ka ni to lo ma na Emily I thriat thin kha ka ni to lo kal boro nilo Emily kata nang lo chu Emily an lo ila ka karil rupudan hi aladang lam hleinem katia chu po ni se min kalsan photte midangan tamsi ka number ka pezo kang che ti na phone number chu min peta a ti chuan har sa ti tak chung chuan kan kalsana ka thian pa chuan makti mel fe yana chanchin chu kong tluanin Mizo ta ke po chuan ka rilve ta vek alaina ta phian zo chumi tu ka tang chuan ka bai ka thato awangin ke ma in ka ho ta zia ma se zo dina chuan ka ding ram zel Emily ka zong le chian thin ma se apil bo le mak to ani hi ka mule ahlawanga akal bo le em ni don ma se tun tum chu ka kal bo tir to lowang Emily chu ka the ngil to emokatia ma se a mel ka murwalin kanun phung adang lam zo le ta vek chu ani si zo dina ka zon chiam nuwa chol kar kha chu aloral le tareng maya nala mate ka boy thei em awangin ani chu ka lo ngai sak le man to lo ni khatero chu ka ol bokati in a phone number min pe kha me chuakin ka call taringota hello Emily Emily chu achuak loka athian nu zo kania tunge oh sorry athian pa kania inom na kha chiang devin min thil thengem an address min thil chu ka chin chia tarana kanaw ne na po chuan phur setin Emily ka muchuak to asin katia ani po amela chuan phurna tam takom ti ka ria zan ina len ka tuma katia ani mo min ruai veng cheo khuwa thim tran tia chuan kanaw nen chuan Emily te in lam chukan panta mi in hnuai kom zet le thawak lova hiana thian me chepani te nen in an lo in lua trom hi alo ni a in chung kan luta Emily in kan unaw melahan muthut chu alai chevekin ka ria kanaw chona bengal bora klem chona ziata deu umam boi tingain local du keni omna te chu len luna thlak poni lo hi atia akun deu chalbok ichena muturin kan local hleinem nangma muturin alom kan local katia kamita po min en ngam lo amit tui chu afar kawa kanaw chona lo nem vat bok kan ho nuwa in kan thlen nuwa chuan kanaw chuan ka vanlaina take o anu nun ron wang vekani atia kanaw hi chona thian nu kha thatta kala tura ada kolgal ni in mi pachi rang kop thin ti reveta se angai dan hi athla ka ngem ke chuan ril kher po ka tumlo ma se mi te an lo tong du viau maya mi dik lo na fam kim tok lo na lai te hi soinu man lo ti viau mai ni in kanaw po chuan a hriat mai karin lo nen ni khata class bang chu lungoi lo zetin kapularon kala Emily chanchin hi hriat lo tam takin enia umam enge ni ta a kalautia voina ka thian te ne na chanchin kan soya kan thian pa pakhatin Emily chu alo hrechiang khop mai edi kani ba ka kolgal ani zui ani ome mi om thadu lo takani to chu wangin nang po ikal thuile main thla tumro hetiang mi ring boi pui hi in me to lo kalo nui maya alo ni mo tungei thian pa chu ron ruaila kalo kom veang ni niral nuwa kanaw chona thian pa chu ron ruai ho tangeya amele hoi hra tang chuan chapo lam rong akai deu le ngal ka thut chil sawa tungei ming mi po en lem lo chuan ramdik mi chanchin chelai mi bula inti red de va soivel hi nuami ti zong ani mo
chu vele min en he hoa kanau po chu ala vereng bok engei soi zia a zia chu mo Emily chanchin ka he khovela hian I hreber po ani mai theya mahse midang bula ilo puan zar vakhan hlokna inei lo ti hrero mi pa chu ngoi mai tur keni point kan hreve thova mahse arem na laya pianga kan soi chuak zung big lo ti hriala ika kha ilo chi ple le to don nia katia chu tianga ka hanti ta ka chuan ain thiam lo hle ngai dam te min dilin na hotanal nala kanau chuan makti hmel zetin min en reng ringot anin lua chu ka helak lo to boka ka panta fo mai a thian tenen po chuan kanin nel ve viau to zan khatero chu ama chu vinalo oma thilhan soivel na rem chang khopang ti in kalom ru hle abula chuan thu ina kut chu kala lakson le mai atum chu ka kuwa thlopa amui khurdar dara chuan lungchim takin ka fop ta vong umam hetiang chu ka du lo ka phu lo che min tir mai ro nilo em nupuya tan ka neyang che idu em ai nilo ka phu lo che ka ti kha miten ka ni to dik tak chuan mo ma na tang khan nang hi chu ka phu lo che ti kain hria ma se ka ngai nat em che awangin ka lo hnai le mai thin jok cha ka ti pal liawani tuna tang chuan ke ma hian ka en kol to che anga mi pa ngai dik tak nilova in hriana te po kha abo vek to do na lo thamuang tak le hlim takin ka sia mang che min ring turin ka du che ani min ring nga mang tiro ka tia alubuk ngat pa chuan khovela hian ka mirin ber chunang ma hi nia ke ma ka in rin aina sa hian ka ring che asin ani chuan Emily hengi thilti to thalo tak te sim tur hian nang ma in ring to kem katumalom sim tlu ka du hi ka nei bik lo sim wang hi ka du ani atia asoi zo ma chuna trap kapom le vonga ka mangai che Emily isim thei emang hun po imamo don ti ka ria ka nga kang che ka tia chuta Emily chuan ni khat chu hun min pero katumang ke po hian ka mangai na che hi are ve to asin atia ni khat chung choni simang ti ringani chuan kalo nga kang che in ka thleng chu ka jang khai wa mai ka chung te pon lo lameng thap kanu kapa thil dil du cheu ka nei ni ka tia englovania tia bultanin Emily ka mangai dan tele achanchin engkim chu mai nei mablovin ka hil ta veka an ngoi thap mai min chang don love mokati to nuwa kanu jok chuan mama avahan lainat tak ve mole ma se chu tiang mi mowatana kan nei chuan mi ten engtin nge min soi zuyang ti hi ka ngai tu ani pui satli anga lak lu idu te ani lo chuan avahan ti chi lo ve mole haron tia kapa chuan muang chang ina ron tui ni ve ngal bok thatta ka en kol chi chu ani na me mai ama ero chu he in chunga mo ni tur chuan a theilo bur ti kha riala rima ka tu te hring tu tan chuan ka pom theilo hul hual bok dam chunga in chirna tur thil chumin ti tir tum lo te inu ngai danang kha ka ngai dana ni atia soi tur ka van tak zet chuta kanu bok chuan hetiang ho hi chuan ka simang po ti ma se an thi sen hian a than nan tlat to an sim rei thei tak lo iril ru khatina lo la siam fel thuai jok ro atia ka ding deu hluai karil ru chu anat lo ring chu kanei thowang atul chuan kan tlan bo wangani mailong katia ka kalson dai kanu le pa tenan ti dan zong chu Emily hne na chuan eng ma ka soi du lova adu faklo chung chu kan ina chuan ka hruai lu ta thowani chu kanu le pa tenan lo murwal chuan tongkam chetin reng inan lo an khum re kan fa pa hi phulo iwaron zui hongam zok ve mole tuna hian min chu asan la email kha kan fa pa le kan chung ko mu tur hian ron lan le to su nang kholai fanu he tongkam hi kadam chu ngin ka reng to ang chuting anti tak re pawang chuna tlan chuaka ken ka zui ngal vat ka phak deuh ngal maya za po don lovin kotlaya chuan kanin man bet noka
ani la chu tal chua tumin na lo tang ko ve na sabok engti na mani lo he saltan na khura hian min piltir mai ro ka chuak theilowang min kaltir ro atia atrap na sa hle ka in rin lo lai chu in kaman na kuta chuana se thuta ka thla pal ta hlo rang jetin kala ka tang chona tlan chele ta zui maila zia nei tam vak don lo ti ka hriata wangin ka let le phota ka chungte chuan min hawan chak ti ka hreve mahse tu ma ka be peilo ruma ka chowa ka mutamak zanria kil tur po ka melan mu tak lova chuan kanu chu aron chho ta nge a biak po ka lo belo ka khuma chuan ron thuin ka chalte chu addict china ka khuwa asiklova na ka nei lo bok mahse mo ka thin lung hi ake chi ani hetianga mai tura nilova sin nupui nei du to ni te chuan inu le pa hian itana thatur chu kan ria kan ngai tu sak mai don che alo hetianga ti hi chu athalova sin ka hmangaih ber nei tur hian eng ma in min dal lo se ka du voi khat pian ve mana tinge hreom taka ka ombi ha damro ke chu soipo ka soi thui pe ri lo ti chungin min chua san ta ta ya ka ngai dan chu ka so son ngai lovang ti chu ka thutluk na ani bur chu tianga ngai tuana koma kala mut bur lai chuan ka phone chu aron ri thuta kan en nak chuan Emily number atangin na lo ni a lelama tang chuan tholop hlop chung hian uma ma ni em o ni e enge ni ta Emily thianu kha kania a thleng sil lai na luaron na thua soi renga ni chin lo khan biak theilovina om ngal kain beng kang ngal fat lo khoidang lam su ka lo thleng ngalang in siam lem lo chuan man mo je tin kain khal chuaka anin lua ka thlen chuan Emily chu alo mobile mai a thian te po chu an mera tangin an mang ang ti ka ria lungai su hospital kan pan ngalanga eng ki ma thale ve kang ti in ka pom chuak nola pakhatin taxi lo ko boka ti chuan hospital chu kan pan puita ani doctor chuan an han check zunga damdoina hian a har chu ma chu om photangai don ani lau thon om chu ani lova aril ruwa mangna salutuka chu chuna taksa ati chaklo ni berina lang kan thode huai mai eng ma relova amubam mel chu ka en vonga ka wahan laina tak em ke ma wanga re om hei zo zai tor hi tor tur po ani lova sin khongain lo har chuk le ram te ka dia ar chua hun mu nge ka du awang chuan ka ho san lok du lo ka chung te hne na ero chuan ti tur tul dang ne yangin kain soi thung zandar somvela chuan muang chang hinaron mengta kalom kher mai kan ko mol renga har chiang se kan du ani ai thei tur thil kan boi pui ngal chara ma se tamero chu ei theilo ke chumin en renga amit tuia tlale ta min langai sak duwa kalome aron ti deu sak Emily chu tiang soi su ka thei chung chu boi pui che kain huwa masin ka thla thlam lovang che chu ta hoi vuta chua ka du heta ka om pe lo nilove idam chian ma chu I chuak theilo ila thalo lu tu ka lom ka thato kaning anin om ain hiat seu sewa adam doi ti chang na chuak ti ka remai ka khongai reu tak zet ka chung tela chuan ho turin min lo ti ve sek to bok nen doctor ne na chuan Emily om dan chu ka rila dam do in injectiona azal tarai mai chuti hlan chuan man mo de vin ina ka hoa ina tang po chuan a chanchin chu a thian te ka zot renga a chang le a that thu min thrila a chang le ho tuma atal boi chiam thu te min thril bok kela chu ka chua han rem ti mai bok silo le lama la minga ka bel nu khan min lo be boi ve chena ti tur la chu are thei phian boxi atopa chuan dinar ei don turin ka chua pui le tange a ma se janria kan ki lai chuan ka phone aron riral rala kan enak chuan Emily number bokaloni ka piklo trepa ma se poimo te alo om tak mialin ti in ka pikram umam Emily kha bo da enia enga o inom na khan lo omru kalau kal nga lang
Bui nang ma in lo e mai ro ka man mo ti le tlan chu ka rol ngala hospital ka thlen chuan Emily khum chu lo om nok nuai tak taka a thian te hmel chu ka han ena angaina an riat hmel bik lo khop mai doctor le nurse ho chuan hospital kil tin chu kan tapa mahse hmu tura om maplo a thian te bula khoya nge kalin rin kalngun deuh bik na te nem ka ti taringota a thian pakhat jok chuan zodin le MC a hina kal bera abak chu kan hremai lo ati awang chuan arang devin ka chuaka ama sabera MC ka pana ka mu zo lo zodin chu be se nei devin ka pan le a mahse chu ta po chuan lo la chuang lo be dong zetin kain khallet le ta chutia muang zeta ka tlan lai chuan kongsir thim lai dewa hian trap deuh fai thom ka ria ka ding chot ka headlight chuan kan chhun kwal vela mun kom thim zeta hian Emily nge mai chu ka muta rang zetin ka pana ka ko mol mahse min lo ngai sak mi lo Emily du tak tiro kalang tin kai tho mai ka tuma alo trang tlat chuta ka maya min la beng sok zui min zui zel su ka huwa che ka mudu to lo che engwangin nge min zui renga imolem ni mi a ini hi atia atrap reng boxi kaduat boite kati palani nang ma wang hian ka azo vekto kanun phung pa ngai po ka hlo zo to ani hi khoya pomla ka zui ze langche tirole kal to ang tin ka kai thowa damdoi ina chuan min hruai to lul su ina ho ka du ati tlata wang chuan ina ka hruai ho ta a thian ten kan men an lo mu chuan an lom tak zet amu ngal topa amu hil zui mai ke poina that ve mai karin to awangin ka hosana rilwe ro chu anuam chi alo khatiang te noya kan buai nu kha chuan tlemin borwa ka zia om le to mahse Emily chu arui deuh reng ti thu ka hethung lela mala boin min lo chhuah chhal ve reng bok nen Emily ka buai pui thin thu te chu mi trong du ho ka tangena lo revele peka a thin rim tak zet zan kha chu in khom ve nge tuma kain siam line Emily chon min ron call thut maya a trong kam le orol rim atang chona har film lo ti ka hethei umam ka ti pal ka lo be buai chia ka ngai lu tuk che aron ti vela mak ka ti ve tre tun hun hi in ngai hun ani chi em ni khongai oma nia tak chuan ka kal thei to lo min hroi ho tu tur ka zong me ni lo khoya ngei om ka ti chu ka hello e taka chan mari kona ka thu to ani chuan lo om ro ka phone ka offa ka tlan chuak ngal chan mari kon ka thlen phei chuan a soi ange ne lo thumu lop maya rang zetin ka pana bai ka chuan rem lo fathanin ka thutira ka ho pui tanal nal a thian te pani po hi kalaka anin tharung zo zai to mahse ke ro chuan enga ma ka ngai lo thung mama aza thak zo zai ta e he nu hi buai pui to lo te kan chung ko tan po amol pho thlak tak zetani inei theidon chuang lo ti hereng ta che a phu lo chia chuan hetiang buai pui hi in me lo pok ka ria mahse ke ma wanga rheuma tor zo zai te hi ngai tu ta cheu hetiang mi ni tur hiana in phalbi kin ringem ni abul ber chu ke ma vekani rimin Christian thatak in ti ve tho sia hetiang mi te hi in ve me lo nge in ri ruput mang hi in thla ka hun to ani ka ti ve a ka chung te le ka thian te point Emily wangin min be thape to lo kom thla ka po min ngai me to lo wani mahse in chir na ka nei lova poiti na pakhat ma ka nei lo bok mi pa ka nei a ka thu tiam hi ka hlen tur ani ani mangai tur hian tu man min tilui lova mahse ma buai pui hi ka ti tur dik takani ka mangai reng po ka tum ka du bok ka thla thlam to ngai bok hek lovang khuwa athim theta ke po chu ka nangai bok Emily tarun lampan chuan kain khal chuak le to a ka mela mu rual chuna lo lom ve hle mahse dam that vak lo wangin lo mobile maya thele win ron tho chua ve tum
muro a ho lutuk ti po hian kanin kom thei thovalom kalo ti vata mahse lu lul ve ma athu ve ta ram I chau vi ha vem katia alu lo thing mai idam lo fo mai sia dam doi te e tha em katilia e thalutuk kadam mayang ente isim theiti karia isim choni dam vat mayang katia angoi le taker mai min chang do nange umam nikhat cho min lo ngak le ro ngatinga nikhat cho hi ti le thina tun trum chu I hlen to tur ani yang katia abule ringot kapom beta amoi vam hia ma chuan ka fob le ta vonga ngai thatakin ka hosan le ta ani kamu chu kalo mutui kher mai ka phone ron ri po chu kalo thelok lo ka har chuan miss call voyeng moza ta lo oma Emily nena trang fekin nalani zui kolet ka tumlai takina ma jok chuan ron tilia lela matang chuan thlabar o hian min ron changa umam atrap ti ariat mai ai ni hlop I local vat thengem eng thil nge ni ta in thian nu thawak lovem ni amar phu po kan hu zo lo kapuak dar ni mai hian ka ria kain halum sok soka ka thlan thlangal puat kanu zan zung chuan min lo muwa min ko zui lom na in ka chang man to lo Emily te in lua ka thlen chuan mian lo tam viau to in chunga chuan rang zetin ka tlan lu ta ka thil mu awang chuan ka thin phu rang hle ka tho chu atop tai mo kain ti hialani Emily chu chuata ai hian lo tlubal maya a thian te chuan an lo thut hual boka ka melan mu chuan an thlamon mel sotin ka ria kan lo khoidang lam ngam lovani ti in an trap zoi zoya ka Emily bula chuan ka thring thideu ropa a mel dang jet mai chu ka en ngoi bok kamitui chu tla se tra vak mai ka du mahse ka thei si lo amar phu chu kan zong ve ngia la ka mu bik lo ka thlaphang tak zet hospital lama bok chuan hruai mai ka du thi mai tur chuan ka phal lovani ti chuan ka pom deu lopa taxi ko vin dam doi in chu kan panta mahse khovel hi alo nun rong e matin ni kan hmangai te kan chana nung tura kan du ngoi te hi siam tu hian nung turin alo du to lovani ang ti mai turin min lak bo sak zel si Emily po chu amar phu mu tumin doctor te chuan an han bea theito pan chua mahse khuanu ruat ani ange zia talovani katliak no phian ka ria khovel chu are duk theinia Emily chu kathira eng ma reto lo chu ani mai si min betur po in naka chu ang to ngai don si lo amel dang bai mai te chu mu le to ngai lo turin nan la zalanga min la phum bo sak mai don chu ani siale ka van lungai lok tak em hospital atang chuan ka tlan chuaka kongpui re duk le thim muk maya chuan mal takin ka te ruka kamitui tla chu dan sen po ani lo ru khul po ka tum bok hek lo ni ka hmangai ber tana ka ti theinu nung ber ani to tlatani Emily nangma mu be seina hian kala khat renga I thlan ko har taklo tur hian tun thlengin hun kala insiam ram zela sin khuwa halo tlaya ka he chuak chia zan khuwa alo thima mu che be sein mun tin ka fanga van lam ka thlir fo thin arsitam takzinga te khian ilo ve mial lo mo ti in mitui nen ka thlir chia mahse ilo lang ve ngai bok si lo in tiam fo angin ni khat chau hun min pelela engkim khaka siam thaveka nangma mule tur che hian ni khat chau poni se ka in huama kama mu ani Emily ka ma hian ni ron in lan le theilovem ni ka ngai che ka hmangai lutuk che chuan Emily ka hmangai reng bokang che